Video quality hi a that lutuk loh vangin a fiah thei ang berah khan min lo en sak ula. Tuna video kan hmuh mek hi Dimapur, Nagaland a ni a. Helai car var pakhat alto hi kawng laiah a park a a fate school kal hruai tur an tiin ka hria chu chu minute 20 vel lai mai ti hian a park a thil thlen dan chu an thlir phawt ila bus te a zam a siam thui zia chu hei tikhian kawng a block teuh mai a en phawt ang aw. Mihring hi a lo inhmai zah loh theih khawp mai a, tuna kan hmuh atang ringawt pawh khan a hriat a, hmun dang dangah pawh India ramah chuan khatiang kha a thleng fo a, Mizoramah pawh hian kan tawng leh zauh thin a, chu chu hei hi an ni chu an traffic police awm dan atang te hian han en leh ila tun hnai deuh a hei rawn dar a ni a, an inmil tawk viau niin a hriat a ni. He car ai ten phei hi chu a ti awm ang lo leh zual khawp mai a hei sipai tlan lai silai nen an ni a ralthuam nena hei hi ready taka awm an nih hmel a hetiang em em han dang hi chu han dan hi chu a zia lo khawp mai sipai kawng kal dal khawpin motor a dah hetiang hi chu emergency thil a nih ve hmel a sipai ho hi a zia lo em em khawp mai a hmun hi chu hei chu ka hre bik lo a India ram chu a ni. Khang video te kha kan lo nuih liam mai mai ang tih ka hlau a, Mizoramah pawh kan nihna ve tho ania tih ching kan tam em em a, a bik takin two wheeler hian an hrat zual a, kan hrat zual a, kawng a dal dawn nge dawn lo tih ngaihtuah lem lo a, traffic a ti zam dawn nge dawn lo tih ngaihtuah lem lo a, dah tawp ching hi kan tam em em a, ah traffic a zam a nawr sawn ngai ang chi kha a tam thin em em mai a ni, tichuanin ah. Bus te pawh a ni tho ang a sawtah an stand velah chuan an ding pawng turu theih em em a truck te pawh a ni tho a ah kawng lampang hi chuan ngaihven vak ngai lo a tin ah hmun dang dangah pawh a ni deuh vek mahni area kan thlen tawh hi chuan kawng kan dan dawn nge dawn lo tih kan ngaihtuah lo tlangpui tawh thin a ni heng thil thleng te kha nuih liam mai loin thinrim lama la mai loin ah inzir nan engkim hi a tha lam zawng a inzir nan hman tum zel ila a tha ang e.